Mutui thei bawrh bawrh sia mawm. Kaihthawh ka van hre reuh e, a mutui bawk sia aw. Nghak a, nghak a, nghak te. Umm. I mutui bawk sia exer la turin ka kalsan dawn che nia aw. Ka tho nghal, ka tho nghal, ai min kalsan suh, min kalsan suh. Min lo nghak rawh aw Zopui. Awle awle, a tha alawm. Lo inphih fai la, ka lo nghak ang che. I rei viau chuan ka kalsan che ni mai. Min kalsan thei lovang, ka rei lovang, rei lo te a ni mai. Umm, a tha e. Ka hah lutuk, ka hah lutuk tawh. I fan han infit lo reuh tak e aw. I hah ve miah lo mi? Hah te chu hah ve tho e, mahse nang ang em em lo deuhin. Tiang te kha chuanin engtin nge police ah i tlin thei anga misual um dawn ta la, engtin nge i um ang? Tlan chak lo ropui si. Nang aiin ka tlan chak lo deuh tih a ni mai alawm tih loh ah te chuan ka tlan chak reng kha aw, tlan pangngai tak chu ka ni ve ang. Chuan nangte hi hmeichhia ve si, engtin nge maw heti tak mai i tlan chak em em theih zawk le? A chhan chu ka naupang tet lai atangin police nei kha ka tum avangin fit taka awm turin zingah exer ka la ziah thin alawm. Inchhunga kan chet te pawh hi exer tho a nia. Zopui hi chu aw, i fak awm ve chiang ngawt mai. Teh hluai thin chu hianin aw nghak ah le. Enge a ni lawm, i tum a ruhin i teima bawk a, i fak awm ka ti thlawt. Police hna phu turin ka nun a ngai alawm. Chu, ka phu ve lo i tihna em mi? I felna hrim hrim hian i phu teh reng mai, tlemin exer te han la peih leh phei la chuanin i phu dawn mah mah. Nghak a. Umm, sawi la. Police ah ka tlin a, nang pawh i tlin chuan thu kan intiam tawh kha aw. Ka hria alawm, inkhawluiah chuan ka kalpui ngei ngei ang che. Ka lawm e unaupa. Enge, min kalsan daih a. Unaupa min ti kher a nih kha. Lo ding teh. Ka ding bawk lovang. An ti tau a, enge i pawi ka sawi? Nghak a, ka tan chuan unaupa i ni lawm, ka thian i ni bawk. Chuan, i ka unaupa i ni mai piah lamah i ka tan chuan i pa nen hian ka nu leh pa te in ni, nang hi ka nu, i pa hi ka pa ang a ni. Chutiang chuan ka ngai thin cheu sin. Umm, kei hi i nu angin min ngai emaw? Umm, thinrim lo la, ka tan hian i hlu em a ni. Nang awm lo la chuan engtin nge tunah te hian ka awm ang? Kalna tur khawiah mah ka nei lo tih i hriat kha. Chutiang ka sawi lo. A nih chuan eng nge? Unaupa min ti tawh lo la. Awle, a tha e. Haw tawh ang nghak a, va in hi police a ka interview ni tur a nih kha. Awle, ka lo um che a ni mai. A tha alawm. Zopui, ka duh che tih hi engtin nge i hriat thiam miah lo le? Nang nena unau nih hi ka duh lo hrim hrim, a chhan chu ka duh che avangin. Tiang hian a bulah han sawi ngam ila aw. Siamte, puitlin hi hun tawh lutuk, in upa tawh, kum 25 lai i ni tawh, engatinge i puitlin thei miah lova? Zingkar atangin ka rui e, te intia, a zah pawh i zak lo ami? I nu hi min zahna chhe te mah hi nei lo mi? Ama, a ninawm zingkar atangin i an hla ngaihthlak nitin mai hi ka kham tawh tak zet. Ka kham e, te min tia lo, Siamte. Nangmah avanga ka tawrh nasat zia te hi i hria em? Thenawm khawveng ten engtin nge an sawi che hi? Nang hian zahna bak min thlen lo. Zopui ka fanu lo zawk kha chuan e. Min ti zak ngai miah lo kha nia. Zopui nen hian min tehkhin hreng suh. Min tehkhin turin enge dikna i neih? Zopui hnachhuaktu chu nangmah i nih kha. Aw aw aw, ka hnawh chhuah a ni. Chu pawh nangmah avang. I hnawh chhuahna chhan kha keimah avang a ni tih hian amma min mawhpuh tawh suh. Va inzah nge ka tih? Kei hi min mawhpuh thin avang hian alawm. Ka nun hi a hrehawm em em. Chuvang chuan alawm ka duh lo thil tinreng ka tih thin. Insiam tha fel zawk tur asin i nih. Chutiang zawnga a tha lo lam zawnga han awm herh tlat tum mai chu a suah suah thlak ve ngawt mai i kawsak dan hi e, i awm herh leh lutuk. Nangmah avangin thenawm khawveng te min biak leh zawna min zawh hlau reng rengin ka peh hel char char a ngai a. Keipawh nangmah avangin thenawm khawveng te ka peh hel char char a ngai a, Zopui i hnawh chhuah atang rei lo teah ngaihzawng i nei a, i pasal Zopui pa boralna rei lo teh reng nena khami hnuah ngaihzawng i neih ngun zia te ka hriat loh hi i ring bik em mi? Siamte, i nu hi min van za lo em em ve. Tiang khan engtin nge i nu hi min tih theih zawk? Thu dik a ni miau alawm. I mipa kawppui te nen hian kan inah hian maw ka hmu fo che, Zopui pa kha la dam ni ta se emaw a thlarau khan rawn hmu ta che sela a rilru a na veng ngawt ang. Nang ramhuai nu, ka fanu pawh i nin nek lo vang e, chhuak rawh, min chhuahsan rawh. Oh! Mother India! Kei hi min hnawt chhuak a maw? I ril rah ngei hi min hnawt chhuak ve ta nge nge maw? Mother India! Ka lawm e aw, Mother India! Helamah hian chhuahna kawngka chu awm e, chhuak nghal rawh. Enge khalamah tih ila tum? Wow, Mother India! Kei hi kut ruak kut beng ngata min hnawh chhuah em em hi chu ka lo ring lo asin. Ka thawmhnaw hak thlak tur tlem la kan tum mai ania, mahse a tha e. Aw, chhuak la, chhuak mai teh. I nu hlutna hi i hre ve mahna. A tha alawm, a tha e. Duh lo rai ang mai eng ti leh ta nge Siamte? Khawi maw damdawi chu a tul tawh lo, ngei tawh rawh. I chhiat vek tawh hi i hria em? Sim tawh ang. Bakah ih kei pawh sim ka duh ka duh tawh lo. A zahthlak kan taksa in a chhia a, kan nun a tawi phah, kan thiante pawh an boral vek tawh hi. Min pe vat mai teh. Enge duh lo rai ang mek a tih awm pur reng a hrim hrimin. Min pe hle hle mai teh. I nun a hnawt chhuak leh tawh che ni maw? Ka sawi dik em? A dik alawm, ka haw tawh lo chiang ngawt ang. I ti ve ziah, i haw leh tho vang. Ai, tun tum chu ka haw tawh dawn lo hrim hrim. Kan nun danin a zir lo miau va, i nun engtin pawn hau che pawh ni sela a awm reng tho alawm, nu te chuan min hau tur alawm. Nia, mahse engkimah keimah hi min mawhpuh zel thin a, ka kham tawh tak zet, ka hne tawh tak zet a ni, engkim mai hi ka ning ka ning ka ning. Anih chuan engtia awm ngei tum a? Ka hre bik lo le. Tawma bula awm ve mai la, Tawma nen a tha mai lo ami? Tawma pawn a duh tho che a, in inkawpna pawh rei tawh tho va, in duh zawng a in ang bawk a. Nia, duh thlan tur dang ka nei chuang lo. Mahse, Tawma lah lo rui ve thin bawk. Ah, kan hma lam pang hun tur hi a sawi peih lo ve a. Aw, sim ve ve in tum ang a. Khawi min lo pe vat mai teh. Kha, tun tum chiah hi aw. A bak chu i sim dun tawh teh ang. Ka lawm e, ka thian a fel em em te. Chuan, i haw tawh dawn loh chuan Tawma inah chuan kan kal dawn em mi niang? Ka peih rih lo ve a. Kha kha kha, an ti leh tan der a. Engpawh nise inbeng dai la haw leh la chu ka ti, a tha ber i tan hian. Thian kan nihna angin sawl hle mai ila, i tana tha tur hi ka duh tak zet a ni Siamte. Emily, ka lawm e, ka tan i awm reng thin avangin. Lawm chu sawi ngai hleinem thian kan nih kha. Ka nuam chiai chiai tangin ka hria. Keipawh. Nuam ber mai. Ehe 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 an mahni chu nge awmzia zombie an nih hi zombie an hlauh awm ania an mak ania an ruih dan te hi mak lutuk mak lutuk a ni maw an vawn hlauh awm ve min seh dawn tihna a mi chuan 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 an mahni hi an mahni hi mak e seh dawn lo ve an mahni ruih ve dan nih saw zombie ang hian an awm thin a. Mizo nula ni hi Mizo nula, Mizo nula Kristian in ti an nih saw. Mizo nula chu tiang hian an awm thin vek a mi, a fan mak em em an hmel that that nen. Awm vek lo ve, Mizo nula fel deuh deuh fel deuh deuh kha an awm alawm. Mizo nula hmel that deuh deuh fel deuh KTP ah te pawh inhmang deuh deuh, Kohhran ah te inhmang deuh deuh fel deuh deuh pawh an awm a, anmahni hi chu. Michhual, michhual dik tak an nih hi kalsawn vat ang. An mahni chu ui awm e, Mizo lam chu fel lutuk, Kristian pawh ja ah ja an ti bawk si a, dawt vek, dawt lil ni maw? Fel deuh deuh pawh an awm ka tih kha, Mizo lamah i awmna la lei lo a, i chhe ve mai ang Didi. An mahni kha chu nu leh pa thu awih lo nih kha nu leh pa thu awih lo vangin pasal pawh tha deuh nei dawn lo. Keimah va ui ve mawle. He mite lah hi rui tawng ropui si zahpui awm leh lutuk mai. Kan veng chhung an ti tawp ve ngawt mai nga tinge maw an awm that duh miah lo le. Hey nula nula harh teh u harh teh u a mawi lo em ei inawm dan hi a zahthlak lutuk. Hetian awm tawh lah hian tih ngaihna hian vang bawk si ka chawi lawk mai dawn a mawni le. Aw Pu Zual aw hei Siamtei te thian tawn an rui leh tawh a an pahnih hi chuan e a ngaihna hi an awm thawt lo zan in hian zilh hauna te neih leh ila tha lo maw le awle awle in va han zahpui awm ngawih ngawih tak e aw in hnungah hian ka pet lir leng pup mai dawn cheu maw ni le. Engati nge maw vawi tam kan zilh hnuah chu pawh insim duh reng reng loh mai le aw. A va han mak ngawih ngawih tak e aw. In harh chhuah hnuah in zak leh em em a, in ruih dawn te khan khang te kha ngaihtuah thin tur a nia. Hahthlak leh lutuk engtia han thin harh chi nge maw in nih le aw. Tuiin ka leih nghek zawk dawn cheu mile aw. Hmeichhia chu ni ila chuan ka thing nawk nawk ang cheu mawle. Hmeichhia ka ni lo hlauh chu in van nei hle mai.